Ôi hey, với lại hiện bồn tạc na, rị tị tạc na, anh tiếng số mình dâu trong xuân, rị tị tạc na đầm đồi gần xiêm đô na, lâu đủ về thế lệ, lâu thì đủ về thế ta na, video mình cái hành đạo đô này, ôi hi tu na bùa cái đạo hi, her dip tu ra nè, hi gần her dip đô na, chung hiện anh nghe cái đạo gần tị xuân, so thiên này purun var, cái đạo so thiên hi liền vắt lầu anh ấy tiếng cột beng cột dùng trăng beng tiệt thêm trăng chân tiệt về bát ni tiếng khát ang hi anh ấy so purun var hi mồm khát lại chân về ở về là ni để cho nên người ta tam phia anh tia tam champra thì để khăn vai trong để phân champra anh tiếng cái gì hay ông bác hay có lên tam phia anh tia vine champra anh tia mấy số trong cái này nó vào cho nên hi lemon anh tia sapin lemon khani cho nên sẽ thur anh bum khát bum ni bum thum bum ni bum hoa bum nọc bum sel bum lết bum quả anh bum quả lemon bum quả chọn tam phia hi bum anh sang chia rong bum khát bum ni bum thum bum ni bum hoa bum nọc bum sari lemon hi bum sari tam phia bum sari lemon hi bum quả anh hemi pathum hi ta hianin hemi bom chunga hian he lai tam phia hi atui hi kan soranga ta hian ti hian kan sor chinanga pakhat mo hre thena dorin ta hian tian tu hi hian thei to ben kan soranga kan sorna fe hi ata hian kan da lenga hei ti hian kan sor vek do la ni chuan kan sor zo nuwa hei po hi du la kan sor venga ta hian hei hi heta lemon hi heta hian kan sor ve do na ni ta hian bela hian to ni litar ni vel om bela ni ka chuanga so hlok hlok to ta hianin ti hianin kan chuanga kan soranga kan thak halanga apum hian ka silfai vek to silfai sa ni ti hian kan chuang don kan chhum don ani kan chhum hla ti hian chuan kan chhum zo vek nu kan ti kha kan ti zawanga hei hi hela hian kan sor ve le don ani ta hian kan sor vek kan sor vek nuwa hian kan her dip don ani hemi boma hian bom hian kan her dip chuan kan her dip zo chuan khalai bel tui kan chhuanah hian ta hianin kan chhuang kan chhuanga chu chuan kan chhun zo chuan minute ni saw atanga minute ni thum vela minute nga pawh ni se poilo minute ni thum vela pawh suan thei to ni chuan kan suan thla kan chhum hin ta ti khan kan suan thla ti chuanin kan da boma thola heta thola hian hetiang boma hianin bom ruak mo hei thei tu in na bom ruak te bom te in na bom ruak te no thei tu in na bom ruak te pawh se bom ruak khanin kan da yanga dai hnuwa kan thun don ni kan filter filter hnuwa boma kan thuna ti chuan entinge kan hmanang kan ti chuan zinga i thaw vele engma ei ma khan engma ei ma in ma khan chuan i inanga no khatin no khatin inanga no po hi tiang no po hi ni sela heng ai no te po ni sela heng ai no lian ni tol no khat pa ngai mo no khat khani in thinanga chuan zing ti ni inanga ithisen sang lu tukte bp te tania manga ipon rin lu tukte po kha atla dola ni chuan I thau chhia te kha ni mong lama khan pai thladon ni chu
a tha maya ati ve du te kan om takin karon share te lo ni ta sena one phir tu tele en tu te na in lo man ve the nge turin ati dan en kim chang le apol tur te po karon da chau do a karon ti a ti chuan tui hi litar ni ai tamen ti chuan a share hi a tam deuh na kenin ti zelanga tui tam le share chuan a share po hi pum share hi limon hi pum sari po lo ni sena stan phea hi pum ruk po ni sela poilova chuan chu tiang ani chuan a tlem deuh chuan so thing po in ti tlem deuanga purun var po in ti tlem deuanga chuanin in ti thinanga asiam har salava sumle pai a hau tak lova sen so a tlem me sepa chuanin i taksa i pian te lo moi dhona ti chuan hi ka sor fe kha ta hian tui hanga ka thlak ta vek ani chuanin an chhum sawanga chuan hi kan her dipanga kan heranga chuan ka her dip chuan ti hian a dip ta a adip to ti hianin heta ti hanga hian kan la pot do ani khanin adip do aina la dip chia lo deuh a ka her hi ai dip po in ni se a than hi leya heng a hian a dip thei ni le a tha thawa a dip lo wak lo ni bon poi lo ta hianin ti hianin an chhum le do ani ta hian na hian an chhunga hati khanin hi minute nga vel aran sawanga kan off topanga chuanin filter na in phan filter na ang deuh chi filter sin te khianin kan filter lenga thlenga damo hetianga hian bura te kan da buruaka kan da thanga tichuan buruak kan da zawh hnuah fridge ah hianin fridge ah kan da anga tianga fridge chunga kan da anga chuanin zingtin no khat te in ani tawh mai ole thlir tu te in hriat thiam lo chuan han pa pawh mi ran zawt dawn nia ka lo me